Aw le, thlirtu zawng zawng te chibai leh vek u le. Zpm sorkar hi a tha lo tiin opposition lam ten an sawi sel a maw? A dik alawm. Hei hi chu opposition lam te tawngkam tur ve rengah ka ngai e. Mahse khawiah nge sorkar hmasa te hnathawh tha leh mipui ten vawiin ni thlenga kan sawi huai huai ngam leh hmuh tur chu Buhfai rate an ti to an ti maw? Zpm hian an sorkar hnuah an thuin an ti to tawp lo. Mnf sorkar laia an term tawp dawn lama Assembly session-ah Pu K Lalrinliana Supply Minister hova a demand te an rel a, an sawi ho lai khan he thu hi pass thlap diam tawh a ni. Sorkar chhunzawm leh inring takin an pass a, mahse an tlakpuina a ni hlauh te pawh ti ila kan sawi sual lovang. Leiba chungchangah an ti leh maw? Cheng Sangli nga leka Zoram mipuite min ti lungawitu Congress leh mnf te khan sem policy kha lo tuipui viau lo se tha mai tur. Central sorkarah phuahchawp policy hmangin an zuk bazar a, a hlawkna tam zawk an hmu atanga a bangnawi tlem te te tlingkhawm chu mipuiah an sorkar tih hming that nan an lo sem kual a, chu chu mipuiin eng hre lovin kan lo vawk thau ei hmiah hmiah zel a nih kha. Chuvang chuan alawm Central Jeep khai Mizoram kan lo nih chhan te chu Congress sorkar laia an leiba zawng zawng rulh nan mnf in phuahchawp policy hmangin kut an zuk dawh a, khawia leiba rulh a hnekin an zuk bat bel zawk zel a nih kha maw? Cheng tam tak a crore tel teh meuh mai an zuk bat tak si ah chuan a batute an sorkar leh tawh bawk si lo. A nih tuin nge kan ram hruaitute leiba chu rulhsak ta ang le? Mipui khawtin vengtin te hian nge ni anga chhungkaw tin ten a teuh lo. Mipuiin kan rulhna tur a awm chhe te ei lo ve, kan bat a ni lo tlat alawm. Vawi lo pui vawi a inpu mah a nat vei nen. Sorkar hmasa te pahnih leiba inrulh chhuak zak zak anga insawi ve ve. Rulh a hnek a, bat bel zel zawk tute bat zawng zawng. Zpm sorkar hian rulh sak vek a la tum zui a nia le. Ka rei le. Mahse, zpm sorkar pawh hian sorkar hmasa te pawisa hnutchhiah bang nawi tling khawm atang ringawt chuan inrulh zawh sen ni hek lo le. An bat zui ve leh mai loh chuan. Mahse, anni chuan phuahchawp policy hmang lovin dik tak leh awmze nei ran chungin an zuk puk mai a ni. Sawi duah lo mai teh ang. Mi tu emawin i leiba kha lo rulh sak dawn ta ang che sela, i lawm ve thovin ka ring. Bai ma enga lailung. He channel hi nikum hmasa tang tawh khan ka lo ngaithla ve thin a, eng emaw vang tih loh ah chuan ka hmaih ngai mang lo a, inthuthawn te ngaihthlak a nuamin a man hla thin khawp mai. Lo ngaihthlak hi ka duh tawk mai thin a, khawnge tun tum chu a vawikhat nan kan au chhuak ve teh ang. Loh theih loh a min au chhuah tirtu chu Champha MZP ho chet dan hi a ni. An thil tih dan kan thlir vang vangin mahni tang hma hai, midang chu dawng vek mah se a pawi lo. Keinin chan tha kan chan chuan an tih ni hian ka hre tlat. Khawnge Mizo tlawm ngaihna, sem sem dam dam kan tih thin kha he MZP te thinlungah hian a awm tak. Mizo an ni ve lo emaw ni? Sorkarin min lo nghak hrih rawh u, zirtirtu indaih lohna a nasa si a, kan sem rual zel dawn e an tih lawm lawm lai pawha mawrh lo haihawt luih tlat mai hi politics advantage mai mai a ni zawk lo maw? Champhai chauh hi zirtirtu indaih lohna a ni bik hleinem. Keini Lawngtlai District College pawh hian zirtirtu kan indaih bik chuang lo asin. Tin, kan district huam chhunga Hmawngbu Primary School phei chuan Zirtirtu pakhat mah an nei tawh lo asin. Tichung hian kan Lai Student Association te hian mipui nunphung tikhaih lak zawng leh zirlaite zirna tibahlah zawnga chet duh lovin sorkar thu an nghak hram hram mek zawk asin. A nihna takah chuan Champhai District hi zirtirtu nei tha pawl leh sorkara hamthatna pawh a dawng hnem pawl ni reng chunga Hetia nawrh huai hawta school naupangte class kal tur lo dan vel hian zirlaite zirna a chhe zawngin a effect daih zawk tih te hi Champhai MZP te hian in hre lo em ni? Hei hi zirlaite hmangaih vang ni lovin mahni lansar tumna mai mai a ni. Champhai mipuite pawh hian intu leh infate zirna hmakhua inngai takzet a nih ngai chuan infate zirna tikhaih lak zawnga hma latute thil tih hi lo thlawp lo ngam rawh u. Sorkarin district tinte tan a tha thei ang ber tura rorel a tum laia mahni tang hmahai lutuk leh Lansarh chak vanga nawrh lo huaihawt vel hi district dangte hian kan ei vak lo cheu a nia. Chawn hupa. Champhai MNYF aw ka tih palh. MZP headquarters te inhnuk dawk chu an ti tha hle mai. An tih tur dik tak an ti a ni. Zep lo chuan mipui lamin kan support tlat lo. Tin, sorkar pawhin an tih tur tha takin hlen mawlh teh se. Ti daih ila, mnf leh Congress hi an inzawm khawm tep tawh em ni? Lal Daniela pa. Pu Editor, khel lovin mipui au aw hi ka lo ngaithla ve thin a, a tha ka tiin ka support tak meuh a ni. Tun tum chu mi sawi ngai lo tak sawiin ka lo au chhuak ve lawk ang e. Kan hriat theuh angin kan ram hmun hrang hrangah ASF leng mekin vawk tam tak a thi a, vawk vulhtu, kut hnathawktute lungngaiin kan rum mek a ni. He kan lungngaihna karah hian Kan sorkar kut hnathawktute thian hi kan innghahna a ni. Vawkvultu lungngaia rum mek te hi engtin nge min tih dawn le? Ka rin aiin an ngawi thei riau mai. Zorinpuia pa Hnahthial. Pu Editor chibai leh mawlh mawlh le. AMC Ward 6 by-election huam chhunga mipui ten mnf leh Congress te hi an lo ning takzet em tih hriatna tur chance a lo thleng dawn e. Ram hmangaihna pawh nei lo, lal duh vanga mipui bumfing tawh an ni tih hi intheihnghilh lul suh se. Midang sorkar ve leh a mipui hmangaih, hmangaih thei dinhmun a din laia mipui hlamchhiah nuih pawh an ti za tawh lo. Thinrim em em mai ila, tlansan duh miah lo, dik lo pawh dik ti thei, mi dik lo leh bawi tam tak an la awm thei te hi a mak hle. Ram hmasawnna aia anmahni hmasawnna a nih dawn chuan mipui chu engtiang pawn harsa mah ila an pawi ti lova, mipui min dah ril tram a, anmahnin puar el eva ei an duh, anmahni hnung zui lo thei loa min siam bak kha an la tum lo. Kei leh ka chhungte chuan mnf rim nam hrim hrim chu Khawvel dam chhungin kan vote tawh lo mai thei. Bai, Rethei pa thingtlang. Pu Editor chibai le. Mipui au aw channel kal tlang hian tawi tein kan tlang au ve leh teh ang aw. Zoram mipui te u, tun atang chuan lak luh phu lova hausa in ropui tak tak sa te, lirthei man to pui pui lei te, Politician leh Department Officer te, Corruption an tih nia kan hriat rawn deuh thup te, Black money avanga hausa te ho hi en dawng ngam ila, Pathian ram an pek tam avang te hian upa ah thlang ngawt bawk lo ila, a tawng thei thei te hi Politician tha emaw i ti ngawt tawh lo teh ang u. Tichuan kan ram hi a dam leh thei mahna. Bai, Mafakipa. Pu Editor chibai le. Sorkar liam ta a an khawnbawl ho te kha an lo van khawngaihthlak em ve aw tih chang kan nei bek a. A chhan pawh mahni lawka Symposium of State Finance Programme an hman zawh tak a, Chief Minister Adviser, Pu TBC-a'n ram tana sum deh chhuahna kawng awm thei te a rawn sawi atang khan a ni. Tuna he thu ka zia vang hian anni kha sawisel a tih mualpho ka tumna ni lovin rin aiin an lo zei lo hle niin a hriat. Anmahni tang hma mimal emaw, party tan emaw a mipuite kal kan a an huam hauh teh reng nen Chief Minister Adviser in a sawi hmangah khan project tam tak siam a State sorkar tana sum hai luhna tur awm te kha an lo hre lo hrim hrim nge nia, a tih dan an thiam thlawt lo zawk aw. Zepnak emaw, tuna sorkarna fawng vuan mek te, naupang te te tia an han hnuaichhiah viau thin te hi an tluk lo zawk hlein a hriat a ni. A rei tawlh tawlh ang a, mipuite hian sorkar kal ta te hi chu kan sit zel a rinawm. Tin, CBI chungchang hi an vir pilh ni ta berin a hriat tlat a ni. Pu Lalduhawma Chief Minister House Leader khan General Consent an pek dawn thu House a sawi tum khan hun kal tawha thubuai nei te kha thar thawh an tum lem lo thu a sawi a. Eptu party pahnihte hian an vir pilh a, a dik tak chuan ruling lam hian ngawih an chuh a, Mahse, an sawi tam luat a, an duh aia hmain thil hi a lo thlen hmel ta a nih hi. A leh a lingin sorkar lai hian phuba lak an tum an ti leh daih. An vir ther dan hi a tenawm khawp mai. Pu Lalduhawma Chief Minister hi mi thinnel. A tum tawh a, mi nghet a nih tlat avang hian mi tute emaw hruaitu ang mai mai a zeldin thu bawl a ram leh hnam hruai hi a tum reng reng lo tih hi a hmelah a hmuh theih asin. Kum 30 chuang fe kalphung thar policy nena lo ding chhuak ta hian thil a tih mai mai hi kei chuan ka ring lo bur. Kawlnia, Aizawl South. Ram ralmuanna, ram leh hnam hlimtlanna, himtlanna leh chak taka hmasawnna kan duh chuan Pathian dan leh ram dan hi sorkarin ngaih pawimawh berah neiin dik tak leh huaisen takin mi zawng zawng chungah khauh takin vawng tlat sela, a bawhchhia leh pawisa lotu chungah dan dik takin action la nghal zel bawk sela, chu dan chu mipuite'n tha takin zawm tum theuh ila, hei hi thil dang pawimawh zawng zawng aia pawimawh ber. Mizo politician te leh Mizo mipui ten hun rei tawh tak atanga kan tlakchham laklawh tawh hnam anga min ti thuanawptu leh min ti mualphotu chu a ni e. Pathian dan leh ram dan hi sorkar leh mipui te hian vawng khauhin zawm that tum tlat tawh ila, heng kan buaina leh hmingchhiatna zawng zawng, corruption te, hleihneihna te, hnachhia leh hnathawh muang lutuk leh project pam tul te, Zu leh drugs a kan buai mup mup leh kan thih zawih zawih thinna te leh min ti ral mang lotu crime tam tak te hi a lo awm tawh lo ang a, kan ram leh hnam chu a lo dam leh ang a, a lo indin thar leh dawn nia. Sorkar rorel dan leh Kohhran rorel dan tur hi thliar hran thiam a tul a, Kohhran chuan dan leh khawngaihna nena ro a rel a tul laiin sorkar chuan ram dan chu dik leh huaisen taka Rule of law a ken kawh mar tlat reng a tul a ni. Sorkar tan chuan ram dan, rule of law, dik tak leh huaisen taka ken kawh tlat hi khawngaihna a ni zawk a ni. Si Chawngthanzama. Zoram mipui au aw vul zel rawh se. Pu Editor, hei hi kha nau chhuahpui leh ngawt mai teh ang. Kan ram, kan hnam, kan sakhua a lo him zawk nan tual that leh ral that tih hi thil hrang daih a ni tih hi Bible-a Pathian thu atangin a lang chiang hle a, hei hi kan hriat hran a va hun ta em? Tual that awmzia chu mahni tual khat pui kan unaute, thenawm khawvengte, kan hnampuite eng emaw avanga inthahna a lo awm hian tual that chu a ni a, ral that erawh chu kan ram leh hnam dik lo taka min ti a, Ram dan bawhchhia a kan ram min neihsak tumtute kawng tinrenga kan hnam dik lo taka min tihchhiat tum a, kan sakhua thlenga min rahbeh tumtute heng kan ram leh hnam hmelma te nen hian indo ta ila, kan ram leh hnam leh kan sakhua humhim turin min beitute chu lo that ta ila, chu chu ralthat, hmelma that awmzia chu a ni a. Hei hi chu tualthat a ni lo tih kan hriat chian a va hun bawk ta em? Pathian chuan tualthat suh u a ti a, ral erawh chu that rawh u a ti a, Pathian thupek angin an that ta thin a ni. Kan hriat theuh angin Israel fate khan Kanaan ram an lu atang phei kha chuan indo Hmelma dovin an hun an hmang nasa em em a, khang huna indona avanga an tha te kha an ram leh hnam hmelma te an nih vangin Pathianin that rawh u a ti a, an that ta thin a ni. Pathian thupek anga tual that lovin kan ram leh hnam humhim nan, kan ram leh hnam hmelma ral te chu dova hneh ngei turin Zofa khawvela awm zawng zawng te i tangrual tawh ang u tiin ka han sawm leh ngawt mai cheu a ni e. Kan ram leh hnam tan Zama hmar Pakhuangte.